tuntruma kan movie recap tur chu kumsang ni le som panga ti chua the tiger ti khani in he channel hi khongaya min subscribe saka video te min like saka min share sak turin ka so ma cheu film in tan na chuan kumsang zukwa som panga a South Korea ram ron langin chanman dukale afapa su ki te chu thingmanga siam silai mangin an infiama ina ho in anupui chuan e tur siam sakin ramwak tura chu atumani anupui chuan ai tur siam te chu thataka ei tur chuan a cha lom loma aramwa chu tanin vurzinga chuan thisen amua thisen chu atharani ti a he thei mei asilai chu vanlam hoin chanman duka chuan ahmet puak zuya silai chu rang taka amu thunin riom nalama chuan amit alen phei ngala thingphena biruin sakei ka nge tum chuan a in siam rema sakei po chuan aron muchiang hle sakei chu chak takin chanman duka lampan chuan aron tlan pheya manduka chuan akap man ti kan huthei sin chu in thakin kumsang hazakwa somni panga ni in Japanese Governor General in ahna nilo athok ti kan hmuwa chapo takin keipui vun a en kola Korea culture le mipuite achung tlak lai kan hmuwa Korea rama sakei tha vek chak na in atui halani sakei lian tak mit pakhat chau ne ama pel tu tam tak thatto tu le thina voi tam tak pumpel to tu chu tha adua a ho te laka chuan thinrim hle in chu sakei chu an man theilo chuan an chung eng po a thleng thei ti in awau zui bok sapel tu te kan hmuwa an ho tu pa chu gu kiang ni in sakei ve in an wak kwala mithi ruang charin sakei hniak chu hmu in an ho tu pa chuan tlangrama sakei le anote ani arin thu asoyani chung ramwak mi te chuan sakei chu tha nge an tuma khua sipai ten hen thlen chu an tum ru hle a sipai officer le manduka ti ron langin Japanese officer chuan manduka chu sakei ve sakturin asoma aril ru chu ni atum hle manduka ero chuan ramwa lam achol san to thu soin akal san de thung pona chuan afapa chuan alo nga ka afapa nen chuan in lampanin chulai mun chu an chua san ramwak mi te ron langin sakei le anote chu an mana kholam panin an ho zuya sakein kham chung tang chuan a en reng ti kan hu thei sakei chu sipai mun puya chuan an thlen puya an ho tu pa chuan officer chu ti pui tumin officer ero chuan hun anei lo thuwa changin sakei dang la om chu man thuai angai thu chu a hril mak thung gu kiang chuan officer hena chuan manduka chungchang zotin soizom zatin ti luina manga arun zom ve arin lo thu hrilin aron zom ve nge in tur plan anei thu chu a hrila manduka chuan doctor panin doctor nen chuan thian in kom nge tak an ni ti an cheve la tang chuan kan hre thei sukiele meche pakhat chu omdunin chu meche chuan anu in pasal dang anei tur thu chu hrilin sukia chuan na emo thil dang sumlak luna neilo ma se hun lo la om tura chuan a en kol thei tur thu hrilin ngak ram tur chuan chu meche hena chuan a hrilani ramwak mi te ron langin ramwak mi te chuan sakei chu man tumin thang an kama sakei no chu toktara an mangbok sakei chuan alo en ve renga manduka khan afapa damdoi asiam saka afapa chuan sakei man thei tu ta na lo man thatak a om thu chu apa hena chuan a hril ve a apai ro chuan afapa chu thinrim taka melin chu thil chu bengkhon thadu lovin in chunga alu san mak zana chuan an buka om khomin an ho tu pa hena chuan an thangkam dan vel chu an hrila thom hria in an vai chuan thom an hriat na lampan chuan an kala an thanga chuan si hallek alo ok thung sakei chuan thang chu rap perin ano chu aladeya atu ka chuan ramwak mi te chuan manduka chu a ina to in an ho tu pa chuan an pol zoma sakei man pui tur chuan asoma manduka chuan pomlovin an ho tu pa chuan anupui sakein atha sakawanga phubala turin a hril mak chung mi te chu thinrim takin kalsan turin a hril makani gu kianga chuan sukian hena akumzat zotin a kalsan zuya hun liamta ron langin mandukale sapel tu te chu ram hnuaya an tlan chia ma mun pakhat an thlen chuan ruang an hmuwa gu kianga chuan alo om puya a unaw pa ruang alo ni
gu kianga chuan sakei chu kholam pana akal thu hrilim rang takin manduka chuan sakei chu a hala sakei uma reitak manduka atlan hnuwa chuan thom hria in sakei chu a en kwal hala in herin asilai chu sakei omna lam ninge a hriata chuan a met puaka sakei chuan en rengin akal sana tlan phein thom omna lam chu apana thom siam tu kha anupui ni in anupui chu van duai thak takin akap hlumani manduka le afapa chu tlanga chuan kalin afapa chuan ramwak mi te zom adu thu hrilin chu thil chuan apa chu ti thin rim hlein a thin rim na chu in sum zo lowin atilang ngal afapa po chuan a thin rim na chu tilang vein apa anga nun man adu ve lo thu chu a soi khum mia apa thin rim chuan afapa chu abeng thal topa manduka chuan anupui laka athil ti poi tak awanga thil sual dang ti non le adu to lo thu chu a soi khuma sukia chuan athil hriat te chu khomi te hne na tanga a hriat ani thu soin chung a hriat chuan apa chu a hong na hle ani chung thil a thlen hnuwa chuan sukia chuan officer hne na chuan sakei ve tu te zom ve adu thu hrilin officer chuan rifle chu pe in a kalsan ngal chilgu khan no pangin an pola zom ve chu anun na ta na a hlau om thu chu an ho tu pa a soi puya apa ina anei hluber ani thu te chu a hril manduka ron langin khovo tak hnuaya an ina hoin afapa chu akova ma se tu ma in an chang lova afapa thu soi ngai tu aletin afapa chu ramwaka akal chu aring ta a afapa zong tur chuan atlan ngala ram hnuaya chuan ramwak mi te chuan thom na sadak siamin an zinga chuan suki po atel ve ramwak mi te zinga then khat chuan sakei chu ka hlum ngei tumin an changa chutia an chan lai chuan sakei chu lungpui chunga chuan aron kal chuaka sipai te po chuan muzui ve ngalin sakei chuan rang takin chung ama be tum tu te chu aron beya mipui te chu tlan dar ngalin a then te chuan silai te po an met puak ve man sakei chuan chung mi te chu aron be phei mia sukia chuan chung thilamu chuan che chang ngam lowa omin thingbula chuan a thu mia sakei chu muang changa ron in lanin sakei chu akal zuya sipai pakhat chuan a pistol chu la in sakei chu ka atuma sakei chuan thamlo takin chu sipai chu aron beilet sukia po chuan a rifle chu charin sakei chu akap ve bok sapel tu te chuan chulai mun chu an ron thlenga an thian te ruang le hiam tam tak chu an hmuwa gukianga chuan anau te chu sakein anolak atum thule chulam panakal tur chuan atingala sukia chuan hiam tak tuarin aladam thung gukianga chuan kalsanin suki chuan kallo tur chuan angien lom loma sakei tha man adu awang chuan akalsan sapel tu te chuan mun pakhat thlengin sakei chuan ano chu alo la fel to thung gukianga chuan thi center lam tak chu hmuin vur chu abara sakei chu a hliamani ti hrethein sukia hliam kha chilgua chuan ngai toin a then te chu a omna mun lampanin an kalngal ruang omna mun an thlen chuan chinghnia chuan mithi ruang chu an lo e meka sukia rifle chu hmuin sukia ero chinghnia chuan an lo hnuk dei thung chilgua chu gukianga chunga chuan thin rimin naupang an zinga kalve a phalawang chuan a thin rimani an pani chuan insualin nek atum le lai chuan akut chuman saknin manduka khalo niin afapa omna chu azot ngala suki kha ron langin chinghnio ho chuan e an tuma vanei thlak takin sakei khan ron chanin an zinga pakhat chuan aron beya sakei chuan chople silin ada thangala sakei chuan aveng himzui ta mak bok no pangchu zoi muangin aboralani chin chu in thakin gukianga chuan governor general hne na sakei that turin sipai adila officer chuan arem ti lo thung general chuan rem ti in sakei chu sakei zinga po sakei lal ani awanga angai lut thule tha ngei adu thu chu asoya arem ti thu chu a hrilani mundanga chuan mandukaron langin aril ru chu anna hlea thom hria in a hoilet nak chuan sakei khan afapa chu atnen alo thlen alo ni hun liam ta ron langin mandukan sakei ka atum meka anbula chuan anote pahni anlo om vea sakei chuan ron bein a kap let topa ron tho le in be atum le awang chuan
a thian pa gu kianga chuan a ron ka pa sakei no te te chu tha atuma manduka chuan a phal lova a thian pa in silaya sakei ka atuma atin chuan menduka chuan phal lovin sakei te chu andam kho chu ve atul thu chu a hrila manduka chuan tlanga puk pakhata chuan sakei no te te chu midang hriat lovin ada a eitu ra pethin sakei pakhat chu thin adam chuak zok chu tuna afapa chan him saktu hi alo ni a afapa a mu chuan ril runat takin menduka chu atrapa sakei po chuan akal santa ani sipai te ron langin sipai te chuan puak thei thil tam tak an kama bom chu an ti puaka sipai te chuan chet tho zelin nung cha la dam te chu an kap mia chutia buai takan omlai chuan sakei kha ron langin sakei chuan sipai te chu nasa takin apea sipai te chuan an thei to pin kap let ma se sakei chu an kap hlum hlei thei chuang lova chutia buai taka an omlai chuan gu kiang le athian te po chuan tlanga mun pakhat atang chuan sakei ka hlum ngei tum chuan che tan tho ve bok gu kianga chuan tin wangin sakei chu amita takaka pa atopa chuan sakei chu an man theita a gu kiangan sakei ka hlum atum lai tak chuan sakei chu tal chuakin an thian ho chuan dim na tel hau lovin sakei chuan athat vekani governor general chu anaute sakei pakhat mei laka an chet noi em awang chuan a thing rim hle a anaute chu a hau hrepa zana chuan mun pakhata sipai te chu an mu hi la sipai officer chuan chilgu hne na manduka chu ain chiarna angzata hruai turin atita a manduka kha anin pona kan mu thea ram hnuaya chuan kalin ama ngak tu sakei khamuin manduka tong chu hrethiamin sakei chuan akal san zui ve mak manduka chuan sakei thattura aril ru chu siamin kumtam tak aloda thatto asilai chu ala chuaka chilgu le athian te chuan thilkang muin manduka thiltum chu hrethiamin an kalngala tlanga chuan a thei to pin khowot hnuaya manduka chu alona sapel tu le sakei po chuan khowot em chu angkhat rengin an tuara tlang lampan chuan harsa taka akal hnuwa tlang chungzol chu athlenga manduka chuan tlang sang athlen hnuwa chuan sakei chu ron langve ngalin manduka chu thing zana alantir sakei chuan ron be ngalin manduka chuan akap ve ngala sakei hne na chuan engwanga top nge ani ti zotin achemte a phor chuaka sakei chuan beizuin an pani chuan khama chuan an liama chung thil athlen hnuwa chuan chilgu le a hote chu an ron thleng ve a chantur ero chuan an tlai to ni Japanese governor general chuan ramwak mit hena sakei tlanglal pathian anga an pomdan chu azot ngata governor general chuan asipai te chuan khawot tak nuaya an be to lo tur thu le anin withdraw thu chu a hrila hun liam ta a sakei le mandukan hun lim hlim om tak an man lai ron langin vurzinga chuan an panin an mua film chu atop ta ani